tuntruma chuan kumsang ka zakwa somsari le pahnia Summer Olympic nei Laia Firfiak Pawlte Israel infiam mi te an beidan le an hren zui dan chanchin Ngaihnawm tak hi I han ngaithla le te ang kumsang ka zakwa somsari le pahni Summer Olympic voisom ni na chu West Germany chuan thlengin he infiam na kut pui mang tur hian ramsang sangza som ni le pakhata tengin infiam mi sangsari za som thum le pali zet an fuan khomani chung infiam mi te chu Olympic Village anti ambika an ruah mana chuan an thleng khoma infiam na chuan atipum khata chu Olympic chung na chuan khovel ram ri kham chi rang chi le nam le sa khuwa te chu about vek emoti mai turin in lungrual takin an khosa howa infiam na tual zola in el na thiang hlima an in el bak chu la in mel hriat ngai lo le la in hrengai lo te po thian thaber ang mai in an khosa howani an zinga chuan Israel infiam mi te po telve in infiam mi mai baka an mani en kol tu coach le midang tenen an vai in mi somni le pahni anni antanero July muna khovel infiam na kut puilian man chu adan adang le ani achan chu July mun chu kum somli kalta maya an thla tu an nu le pa an pi le pu ten Hitler ti du da tuara nunatam tak an lo chan to na mun ani Hitler kuta hian zudami million ruk zet an thi ni chut ani atira chuan Israel infiam mi te hian he infiam na kut puyatel hi an tum lo zeta ma se he mikum Olympic thupui Game of Peace and Joy infiam na manga remna le limna thlen ti chu ati hlo tling tu ni ngei thazo ka an hriat awangin an thu thluk na chu an ti dang lam le ta chau zo kani Olympic Village omna mun ngei po chu Hitleran zuda tam tak atha na Holocaust anti thlen na mun da chau concentration camp atanga KM som paruk chaw hla a om nge ni chu wang chuan an thil mu le tona piang te chuan an pi le pu te lo tor tona le thina chu a hriat non hartir le ani ber mai chu infiam na kut pui Olympic chuan khovela chiat na Rapthlak ber pola thlen don ti reng tu ma in an hrelowa infiam mi ta chuan hlim taka hun mangin Olympic Village atanga chuak ru in abul hnai Munich bara chuan an kal ru thinani ama kan soita kang khan he Olympic hian thupuyatan Game of Peace and Joy amana wangin West Germany sarkar po in chu choinun atum lea ral thuam manga ven himna te po chu ti ne pin Olympic Village ngei po chu fit ruk chawa sangin an hung kuala infiam mi in fit zek zok tan chuan olsam takin alon liam theiani chu tianga an chuak ruwa an party ru thin ti po chu security duty te po chuan an muin an hreveka ma se an ngai thiam vek mayani chu thil chu thalo ti in Israel infiam mi ho tu pa Samuel lalkin chuan West Germany thu nei tu te hna po thlen to in an tan a hlo om thu a thlen to a ma se kan soita kang khan an thu pui choi kan an tum luata a thu soi chu an beng khon sak du lawani chu thil chu September ninga a chuan a poina aron langta ani September ninga jinglam dar li vel ani a Olympic Village hung na pala chuan mi pariat an lon liam trai chung mi te chuan bek an aka infiam mi te hak thinang track suit an habokani chutia an lon liam mek lai chuan US lam mi infiam mi party tura chuak ru hole lam te chuan an ron hu a ma se an ma ni ang boka chuak ru holam ni anga in an monga te chuan domin an bek te chu an hlan lu saka ma se chung mi te chu infiam mi ni lawin mi Firfiak te an ni a an bek a po chuan infiam na man rual lam reng a om lova silai le ral thom dang a om zo kani chutiang chuan mi Firfiak te chuan Olympic Village hung na pal chu olsam takin an pal tlang ta a an thil tuma an chiang boka Israel mi te om na lam apartment 1 an ti lam chu an AK-47 silai nen chuan an panding ngal ta chat mayani Firfiak pol an ho tu pa chuan kongkalo om masaber chuhon a han tuma ma se alowin kal awangin ama a alo siam to chabilem mang chuan hon tum chuan engtin tinemo a han bei vela chutia an chevel thoma chuan room chung om wrestling coach Joseph Goodfried chulo harin thil om zia en fia tur chuan kongkalam apan pheya kongka athleng chi ti chuan kongka chu inchi ni thum om velin aron in hong man tamaya chutia kongka a in hon ta ka chuan Goodfried chuan pon lama mi Firfiak lo ding le an silai ken te chu a mungalin
rang takin kongka chu nor khar le tumin athatop chona han nem let ngala ma se ponlam atanga mi pariat lain an ron nor awangin Godfred chu atang zo talova Firfiak Pawlte chu ruma chuan an lut thei ta ni chutia an in norvel thoma chuan ruma riak ve pakhat zawk wrestling coach Mossad Weinberg chu lo harin misual te bei tum chuan chemte chu ngala misual zinga an ho tu pa ber isa chu vi tumina han beya ma se isa chu lo in veng ve in an han in chai thiela Weinberg chu wrestling coach ti taka isa chu choi kana chuat laia pai a han tuma ma se chet alak ma in isa thian te chuan lo puin Weinberg chu hliamna tak turin chuat laia chuan a let tareng mai ani Firfiak te chuan chung mi pahni te chu silaya tin chungin Israel in fiam mi dang te omna hmun an zota Weinberg chuan hliamna tak tur to ma se athuak alamang hle a Firfiak te chu bum tumin apartment truwa chuan Israel in fiam mi an om lo thule apartment 3 a zok an om thu asoya hetia ati chan chu apartment 3 a chuan wrestler le weightlifter mi paruk lai an ri awangin chung pachak tak te chuan an bei leta an hne thei mai arin wangani chu arwa manna chu engemaw chen po athok ngeya wrestler Joseph Romano chuan Firfiak te chu lo bei letin an zinga pakhat chu na takin a hliam ve nge ni tin Weinberg chuan Firfiak pakhat chu ni khorhelowin a hnek thlu ve nge ni chutia anin sual bur lai chuan Israel mi pakhat gat sobari chu engtin tinemo atan chuak thei ta hlo mai ma se chutia atlan chuak thei chuan Firfiak Pawlte chu ati thin rim zual hle maya Joseph Romano le Mossad Weinberg te chu pongka chiamin ka po chhon lovin ahmuna an thi ngalani chutianga silai arik ta ka chuan in fiam mi te chu tlan chuak hlomin an zinga chuan Israel in fiam mi midang te po an tlan chuak ve a ma se mi Firfiak te kuta chuan Israel in fiam mi pakualai chu an tang ta ani heng an mi shen te hi wrestling referee Joseph Godfred shooting coach Kehar Sor athletic coach Amit Zur Sapira fencing coach Andres Spitzer weightlifting judge Yakov Spinzer wrestler pahni Eliezer Halfin le Max Slavin le weightlifter pahni David Barger le Jeff Friedman te ani chung mi pakwa te chu an kut le ke phurin an noman mak chuan an ti du da ta ani chutia mi Firfiak ten hlo tling taka Olympic Village an lu chhuwa ta ka le Israel in fiam mi pakwa lai an hren ta ka chuan an chanchin chu adar chak ta hle maya thu nei tu te beng athlenga chanchin bumi te la chu an du thu sa ma thlenge moti mai turin aphu saber bera an lo tang ve rol nen Karlova mi Firfiak ten ni na zong chu riat ani ta thuayani heng mi Firfiak te hi Palestinian Firfiak Pol la om tak Black September Pol an ni ti riat ani ta a Palestinian Liberation Organization PLO kan ti zinga pakhat ani tin anthil phut ber chu Palestina mi le sa Israelin tanina akhung mek mi zani le somthum le pali te chhuwa zalen ani heng Pol te hi Firfiak Pol la om tak ni in kum sang khat zakwa somli le pariata Israel alo pian hlimpo khan an pom theilova Israel chu nuai bo le ngal tumin an lo be to nge ni tin he thil khen malok me ni kwa sang khat zakwa le somsari le pahni khan Israel poi soin Israel mi tam tak chuan na thona Sabina flight 571 chu hruai ko in Israel laka thil phut an lo nei to boka ma se he mi tum hian Israel sipai thatak tak te chuan lo tling takin Firfiak te chu bei letin nun na pakhat ma chan loin an mi te an lo chan him to ani tin he Olympic nei ani ma hian PLO te hian Olympic Committee te hneina Palestina in fiam mi te chu Olympic a telve phal sak turin an lo deal to a ma se he an deal na hi phal sak an ni lo ani hei wang hian PLO te hi an thin rim zual hle a an tan chuan he Olympic security pan takhi hun rang ka chak ani ber mai chu wang chuan an thil ti hi a hma dai atang to in uluk takin an lo ruam man thlap to ani Firfiak Pol Black September te hian he an thil ti tur tan hian an mi zinga thaber ber anon the chuak renga an zinga an ho tu pa ber hi Lutif Afif ni in akot ne matan isa ti manani a an noi che hian Yusuf Nazal ni in ani hian akot ne matan toni ti amangani anni panhi hian Olympic Village an buat sai lai dai atang to in ma an lo la tran to a isa zok hi he mun sakna hian civil engineer ni in athoka
tin toni zok hi asiam tu ni in athok bokani chu wang chuan he mun lu chuak tura lu hi antan thil harsa ani lo ba ka Olympic Village hi an rebel hle zokani mi Firfiak te chu West Germany sarkar tenen chuan an hanin dor tanta a an thil phut zinga chuan ma kan soitak Israel in Palestina mi le sa tan in sang akhung mek te chu ba ka West Germany ramatang mek Red Army member pahni Ulrich Meinhof le Andres Badar te chu an phut bokani until phut chu Israel Prime Minister Golda Meir nena West Germany sarkar chuan han thlena ma se henu ro thap tak mai hian Firfiak tenen kan indor ngai lo kan chingral thin zo kani ti in lo chang bur mai chu wang chuan Israel sarkar chuan mi Firfiak te thil phut chu ngai tu atum lo ti achiang ta hlea Israel sarkar chuan an sipai te chu West Germany nena chuan an rama chet lak phal saka an mani nge in an mi te chu chan chuak turin adil ve thunga ma se hi West Germany lam chuan an rem ti bik si lawa thila buai thak chhotan ta hle mai heti mek lai hian mi Firfiak te chuan thu nei tu te vau zam nan le an thil ti chu an ti mai lo ani ti lan tir nan ama an tha tak wrestling coach Mossad Weinberg arwang chu in chhong chung sang atangin an hnuai kot thlera chuan an ron pai ani West Germany chu thuthluk na siam har sa tak pani in kara a umta a pakhat zoka chuan Israel in fiammi an ram chung om mek te nun na chan him ania adang lea chuan chu tiang thil a thleng to chung chuan Olympic chu kalpui zel alani donem ti chu ani thu nei tu te chuan uluk taka an ngai tu hnuwa Olympic chu chun zom zel tha an ti ta a chutia an thian te silai le ral thuam nen thile dam in kar an om mek laia Olympic nei chun zom an rel thu chuan dem an hlo hle ani heng thil thleng zong Olympic in fiam na nei mek le Firfiak te chet dan chu TV lama live ati chua vekania khovelin Munich khopui lam a hoi thup mai ani chuti mek lai chuan West Germany sarkar thunei tu te po in Firfiak pol te chu theitop chu in a dor zela sumtam tham tak pek te an chunga eng ma ti lova an thil ti haidera him taka West Germany chu san tur tele Israel in fiammi an shen mek te chu chua an aya West Germany police officer te zok sheng tur te hialin an dorani ma se heng zong hi mi Firfiak te hian an nar vekani chutia tongkama soifel thei ani taklawa chuan West Germany sarkar chuan sipai chakna manga Firfiak te tu dai tur chuan thuthluk na asiam ta a Operation Sunshine anti chutanin an police te chu atir chuak tanta ani West Germany in sipai nilo police te atir chan hi Indo pui pahni na wang khan an rama hian sipai chakna mang tur chuan dan khawle buai thak tak an siam to wangani tlai lamdar li le chan ve la chuan West Germany police te chu helicopter mangin in chung lama chuan thak an nia an ni hian Israel in fiammi te chu chan chua an tum don ani ma se chuti ma an lak mek lai chuan thilpoi tak mai an ngai tu thlen phak lo alo ompal hlo mai chung an chet vel dan zong le an malak na te chu chanchin bumi te chuan TV lama live in an lo pe chuak renga chu Firfiak te chuan Olympic Village a room chunga tang chuan an lo en ve thei reng mai lo ni chu thil chuan Firfiak pol ho tu pa isa chu ati thin rim hle maya West Germany sarkar thu nei tu te chu be pop ngalin an malang na chu an ti to ngalani lo chuan an mi shen mi pakua te chu an tha ngal vek tur thu rila hei wang hian West Germany sipai te po chuan an operation chuan chun zom ngam talawani Firfiak pol te chuan chulai mun Olympic Village om reng chu an ta na him talo ti an rethiam ngala thil phut thar siam le in an mani le an mi shen mi pakua te chu Egypt khopui Cairo lamakal an phut le ta ni heti mek lai hian West Germany sarkar chuan an interior minister Hans Dietrich Genscher le Olympic Village mayor Walter Trojar te chu building chungalu phalsak tur le an mi shen te mu phalsak turin an dila an tumber chu mi Firfiak te hi engzat chiange an ni ti hriatani maktak main chu an dil na chu an lo rem ti sak hlau maya ma se hemi te pahni valut hian mi Firfiak te chu mi pariat ni lawin mi panga chau an va mu awangin mi panga angin an report ta a hei hi apoi thui ta hle nge ni chu an thu hriat dik lo le mi Firfiak te thil phut ril ruwa om chung chuan chan chuan na tho dan tur thar chu an han duang le ta a
West Germany sarkar chuan mi Firfiak te thil phut chu ti hlo tling tur angin an lang anga Olympic Village atang chuan thlo na tum mun naiber Fürstenfeldbruck lam chu helicopter mangin an pan puyanga chuta chuan thlo na in lo muakin Egypt ram chu in pandonia ti in rem na lem an siam puita ani West Germany sarkar tumdan chuan Olympic Village atanga an lo chua vele a helicopter an lu ma a mi Firfiak te lo bei chu an tumani chu engemaw wanga alo hlo champal ani poin Fürstenfeldbruck thlo na tum muna chuan sniper panga ten lo changin Firfiak te chu an lo kap donani chutianga an ruah manna ang chuan a hankal pui tran dona ma se Firfiak pol ho tu pa isa chuan Olympic Village atanga an chua helicopter an pan na konga chuan kia kal loin bus a phut le tatlat mai chutianga ni ta ka chuan Fürstenfeldbruck lama chuan an ruah manna zong chu a in ngat ta ni ma se magdeu main kan ti don nge West Germany sarkar hian he thil hi alalap ve shim ni Fürstenfeldbruck lama hian sniper panga chi ada a hei hi achan chu ni china kan soitak Olympic Village sunga valut ten mi Firfiak te chu mi panga ni an hriat wang kha ni mi pakhat zel bitum tur angin an chuta ka thelpal emo silai puak lo po ompal ta se ti thua backup plan reng an siam lo ani chu ba ka an sniper te po hi sipai lam mi ni lawin police atanga silai kap thiam deuhte an thlang mai ani tin an silai man po hi sniper silai pa ngai po ni lawin police rifle pa ngai an mangani he an ruah manna hian atira chuan chung police te chu thlona enkol tu anga in chei dang lamin thlona an ron chuan don lai emo thlona thlo chuan nuwa emo mi Firfiak te chu beitir an tuma ma se chu an tana hlo om lutuk nianga in an ti du lawani chu wang chuan Fürstenfeldbruck lama chuan an ruah manna zong chu an ngat pum hlum ta a sniper panga te chu mun sang in zar pharin thlona tum mun po chu a eng theyang berin an buat sai boka tin mi Firfiak ten an rin hlel lo nan Boeing chu engine ti nun sa in an da don bokani chu tianga an ruah man ang chuan han kal pui tran ta a zandaria le chan veya chuan Olympic Village kota chuan Firfiak tele an mi hren te chuan na tur helicopter pahnih chu a in hung tawang mai hetia chet an lak mek lai hian Israel ramachangin Mossad chief Ziv Zamir le General Security Service Agent Victor Cohen te po arukin Munich khopui an lo thleng to a anni pahnih hi Firfiak dona konga ton hriat nei thatak ni in ahma akan soitak thlona hruai koya po khan an tangkai hle ani ma se West Germany sarkar chuan chutianga pon lammi puina chu tloma ala ve deuh nge an operation a telve an dil na chu a hnol saka telve lo en ve le lo om ve chau a phal sakani hetia helicopter a Firfiak te an lu che hian Munich police chief Manfred Skaber chuan Firfiak te chu mi panga ni lawin mi pariat an ni ti a hreta chawa ma se chu thu chu Fürstenfeldbruck lama Firfiak te lo chang mek tu te hne na chuan thlenna chang reng ala hre chuang lo ti chuan zandar soma chuan mi Firfiak te le an mi hren te nen chuan helicopter pahnih mang chuan Olympic Village atang chuan Fürstenfeldbruck thlona tum mun lampan chuan an thlok chuak ta ni Fürstenfeldbruck lama po chuan an lo in pe thokhat to hle mai control tower atang chuan Munich police officer George Wolf ho na hnuaya sniper te po an om mun tura anom ta thap mai zandar som le achan veya Fürstenfeldbruck thlona tum mun chu thengin helicopter khaltu mi pahnih te chuan eng ma ruah manna nei lo anga khosak tumin helicopter atang chuan an chuka control tower lam chu pan an tuma ma se chuti mek lai chuan Firfiak pol ho tu pa isa le toni te chuan silaya tin chungin an lo ti dinga an thlona chhok Lufthansa Boeing 727 lama chuan an hruai vele ta dai mai thlona chunga an han luta a khaltu tu ma an om lo ti isan a han mu chuan chulai mun chu in bum na hle thang mai ani ti a hre thiam ngal ta man mol tukin helicopter pilot pahni ta hruai chuan helicopter lam chu a pan pheile ta a chutia an chetlai zong control tower atanga lo mu vek tu police chief George Wolf chuan Firfiak Pawlte chuan thil dik lawa om ti an hre thiam ti chu a hre thiam ngala thupek chu in sniper te chu kap ngal turin ati ta ni an soitak ang khan an sniper te hi sniper thiam tak ni heklo isa chu akea an kap hliama chutia silai arik ta ka chuan an in pong ka chhun zom chu ani ta ngal mai
Munich police te pui tur chuan police dang an lo thlen bel ve zela Firfiak Pawlte po helicopter phena biru in chanmun an kho boka engemaw chen anin ka hnu chuan Firfiak Pawlte chuan damin an chuak don lo ani ti an hrethiam ta a chuwang chuan an mi hren te po chu an kap hlum ta vekani Munich police te po chuan Firfiak Pawl mi pariat zinga mi panga te chu an kap hluma adang mi pathum te chu anung chungin an man ta thungani hetia anin ka zo hnu reilo te a hian Munich police lam hian do tin thu chua an la siam zui le zela Firfiak Pawl mi hren Israel infiam mi pakwa te chu dam taka chan chu an nia an operation chu a hlo tling hle ani tin khovel hriata puang zar zuya ma se chu an do thu chu chu reilo te a dik lo zia alo lang chuak thoya Israel infiam mi pakwa te an thi vek thu le Firfiak be na konga Munich police te chu a takin an che ani ti chu khovela adar le ta ni hei hian Israel sarkar ati thin ur lea an thin urna ti sual turin mi Firfiak panga te ruang chu Libya sarkar chuan martara puangin an ramchoi moina fam kim nen ala vui zui le khernen Prime Minister Golda Meir chuan an pomzam mai don lo thule atul ang an ti zui tur thu asoi ve ta ngalani hatiang hi thil thlendan ani ta ka chuan Israel chu Olympic atangin anin nuk tok ngala ma se he thil Rapthlak tak a thleng to chung po hian Olympic chu darkar somthum le pali chung chau san ni in apa ngai chun zom le ania hei wang hian West Germany sarkar le Olympic committee te po dem an kai viawani ti chuan he thil thlenga hian mi Firfiak Pawl te chuan atira an tha tak mi pahni ba ka an mi hren mi pakwa te nen an va in mi som pakhat an that ta ni video dot lea chuan he Munich disaster wanga Israel Phuba lakna operation wrath of God anti pathian thin urna operation Mossad agente Chetna turu tak le Ngaihnawm tak kan ngaithla chun zom le don nia